Vawi khawi sikul nge nih? Class engzah nge? Class 9. Class 9. Oh, in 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 miss te ho in min lo kal. Oh. Enge ni le i horti fair chu in hmuh dan an sawi teuh le. A nuam. A nuam. A fresh bawk sia nuam. Oh. Chuan ni le kal kal fo nei fo chi in ti em? Kal fo chi in ti em? Oh. Oh. Lo kal lo kal zia ru aw kum tin awle awle kan lawm lutuk e aw tunah hian pangpar awmna ah kan kal a hei pangpar tam khawp mai a hei e par mawi lutuk par chi hrang hrang aw hei pangpar chi hrang hrang a awm hman hmuh nawm aw a neitu hi pi Laltei umm Ramthar veng a awm a ni a tun hma atanga pangpar ti mi a ni. Eng pangpar te nge vawiinah hian i neih han kan zawt dawn che a man te nen han sawi aw a a man te nen han sawi teh le hei hi maw salvia aw aw house plant a nia aw a a hnai sin deuh ni maw bui lukham pangngai aiin umm aw. Zawhum a nia chuanin hei hi laka rimtui chi ka ti mai a a rim hi tui khawp mai a maw chuan hei hi rosemary a nia aw rosemary ka hria chuan hei hi jasmine jasmine chuan hei hi platycodon platy aw chuan kha chingi ka nia maw chingi ta nei tel tlat mai i kui nge midang kui nakinah kui dan min hrilh rawh aw ai kui dan tawi te han sawi lawk teh chingi kui dan tawi te thingtlang ho in an hre duh. A rei khawp mai a chini tu hi maw kawtah te khanin kan dah phawt a tichuanin kan hak char char mai a a tia meuh chuan kum chan ve deuh tho a ni a chi kha a huam a ngai ta maw chuanin a tia pawh khan kan phun chhuak lawk lo a ngheh hnuah khan kan han phun chhuak a tikhan kan ti ning leh ta maw kan phun chhuah pawh khanin kan zuar chhuak mai lo a tih te hian. A zung hi a rawn kaih that te hian kan zuar chhuak E a zung kaih that hunah chauh zuar tur. A zung hi hetia rawn kaih thlak lo hi chuan a thi chuanin chuan hei hi pentas a nia maw? Hei eng maw? Pentas. Pentas pangpar a zahnih man a nia. Hei hi kumtluang a va mawi ve hei hi a tih chi dawn a ni hi. Sawmnga lek a nia. Tichuan hei platycodon. Aw hei platycodon. Sawmnga lek tho a nia. Hei hi. Hei hi blue grass kan tia maw? Blue grass. Blue grass. A pung har viau lo maw? Lek lek a tawiin a tawi ta maw? Chuan hei hi. Hei hi creepers kan tia maw? Aw hei hi. Chuan hei hi Jerusalem daisy. Daisy, Jerusalem daisy aw. King chili nei a. Chuan hei hi gazania. Aw i nursery hming kha i nei em kha? I phone number sawi tel rawh. Aw tah chuan pangpar mamawh tan a phawrh theih reng a ni le an lawm e. Aw Pi Laltei hi pangpar hi a khawihna a rei tawh a engtik atang nge bul i tan? 94 20 sawm kum 21 i khawih tawh tihna a ni maw? Aw Aw bazar ah khan i zuar thin Aw aw aw. Tichuanin second hand in min rawn luah lan leh a chungah min sawn chho leh a, ar zuar ho in min rawn luah lan leh a, chutah chuanin ih min sawn leh a, min sawn min sawn kual mai A ni chu ni leh pangpar hi eizawn na a ni hmang tihna a ni. Aw hmang ve e, kan Ni ei leh ve maw ber chu ni e. Ka zawt ang che i lei tam ber thu min kar khat a engzah nge i lei chhuah mi i supply na ang chi ah khan i la hre thei ngem? Ai a a ber tum a tam ber tum in a vel a. Ka ziak thin a maw a kar zawng ang khanin ka lo ziak lo entir nan a a chang hi chuan a tam ve ka ti mai zinglinga han lei chang te pawh kar khatah maw a fa hlo pui ve aw chu kum 21 i ti tawh a a lawmawm hle mai umm malsawmna dawnga lo. Hausak pui turin duhsakna kan hlan ang che. Awle, ka lawm e. Awle. Ka pi pangpar chiang zang ei rawn ken. A hming hrang hrang ka hre duh a min hrilh rawh le helai tang hian. Hei maw eng aw? Ania chuan nih lehkha kha Zamzo hei hi Kumtluang ania helai mi hei hi eng nge le? Nicotiana aw ni le hei hi eng nge a pangpar a ni em? Hei ta a ni em? Chuan kha kha eng nge hei hi hei hi hei hei tak mai chuan kha kha nangma ta tho hawi ve nge awm ih a hran pai nursery nei nge inchungah i siam ih aw kum engzah nge ni le pangpar tih ang i khawih tawh. Ni leh maw Horti Fair ah hian kum engzang a i tel tawh kum 12 vel kan nei tawh a. Ni leh a tha i ti em Horti Fair hi. Kan lawm lutuk e aw. Aw Pi Sang i i pangpar hming hi a hrang hrang hi ka hre duh a min lo hrilh thei ngem. Aw hei hi helai tang hian tiang heta tang hian aw. Aw hei peace lily lian ber chi nia maw. Aw hei peace lily aw chuan a dawt hi. YTT. YTT ka vawi khat hriatna. Yesterday today tomorrow a nih kha. Eh ye hei hi yesterday today tomorrow pangpar a ni chuan hei hi dawt leh hi. Hei hi snow bush. Hei pangpar a ni em? Ai plant a nih hi. Aw chuan hei hi. Hei chu an tam mawi kan ti mai a maw. Eh. Israel an tan tel a ni em lo maw hman an ti. Ni chiah lo deuh a chuan hei hi Bui lukham foreign par lai chi. Eh a mawi em em ve hei hi Bui lukham foreign par lai chi ni hi a mawi hle khawi chen nge in in nei hei hi foreign. Hei hi foreign atangin chuan kan bit hnung a kan enkawl lian tawh a ni. Eh a nih chu ni leh a dawt leh kha kal leh ang. Helai. Hei coral berry a rah sen ang kha Christmas a rah sen ang khan ta rah tan a. A tha ve hei Christmas a tha dawn nih kha tiraw. Hei hi kala lili par eng a nia hei. Engmaw hi Kala lili. Kala lili a par lo a ni maw. A par hei a rei dawl tuk a dal tawh a. Aw chuan hei hi hei chu hnah. Hei croton. Croton maw aw ding deuh daih sawi rawh. Chuan hei hi. Hei hi heng ho hi hydrangea. Hydrangea aw hei hydrangea par. Ih Holland te local te. Ah chi hrang hrang in ei tih na a ni maw. Chuan heta mi hi plumeria par var. Plumeria par var. Aw chuan helai mi kha dah ka tawp leh kha han kawk la. Heng ho hi alamanda kan tia maw. Alamanda hei hi vih nun nge. Aw vih nun a. Pangpar hi vih nun deuh vek. Aw sih buk enkawl buk a ni. Aw ni leh maw a hran pain. Ih nursery siam em? Siam lo em a, in leh velah te thenawm tinah te rem remah kan dah. Aw. Thenawm te in hnuai te man chawi te ngan luah a maw? Chuan ni leh kum engzah nge pangpar hi enkawl tawh? Kum 15 vel chu ni tawh ang. Ni leh Horti Fair ah hian kum engzah nge i tel tawh ang? Horti Fair ah hian maw? Kum 12 vel kan nei tawh a. Kum 10 vel a niang. Kum ngawi rawh aw, kum riat vel a niang. I fair a i tel tawh a, i lei hnem ka kum in engzah nge i lei ang? I lei chhuah ang kum khatah. Tin chu hei thlai lampang plant eh nge thei lampang hi kan zuar ve ngai lo ta, chuvang chuanin Singa bawr vel niang a. A tha tho mai tiraw ni hnih ni thum a Singa lei chu forty fair hi tha i ti em? Aw ti e. Ti leh zel chi i ti nge ti lo? Ti leh zel chi ka tia kum khatah han vawi hnih te hi awm se ka ti. A tha chi a lawmawm lutuk e aw le kan lawm lutuk e aw. Hei hi te bawipi nia eng nge zawrh kan en ang. Aw in a inhralh mek a. Engte nge i zawrh tlangpui lei tha nge? Lei tha te pangpar. Hei eng nge hei hi? Hei hei bone meal NPK tih vel te hei epsom salt te. Hei hei perlite heng te hi lei chawhpawlh lei ti thawl tu maw? Chuan hei hi hei hi NPK nia hei hi bone meal bone meal hi engzah man nge? 150 company rate aiin a tlawm hei pawh hi 150 company rate aiin kan zuar tlawm vek hei hei company rate ah chuan 220 ania kan zuar tlawm vek a ni hi fair man ang hei maw. Hei hi 150. Tlem te te lei chawhpawlh a pawlh chi. Aw Chuan ni leh kha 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 Hei maw hei hi neem powder. Ni a va tha ve neem te. Aw. Hei hetiang te hi hei hmeithai nang. Enge a kha kha. Hei hmeithai nang kan ti mai hei thil hei thil tawnna hei duh tawk ah kan ti bawk a. Hmeithai nang. Chuan i ni leh i hral tha em tun fair ah hian. Hral tha ve pangai e. Forty five te chu nuam kan ti thei lutuk. Aw nei zel nei zel sei min ti em forty hian. E awm thin a vawi hnih te hi awm se kan duh mah mah. E aw a lawm awm lutuk. Pu channel ah kan lo lang dawn ni maw. Kan supply ve lo. Aw aw tunah hian Paradise Farm hmel thu mai zawl kan te ah kan kal a hei vermi compost an nei a an ni hi hei ihh vermi wash an nei bawk a hei hi vermi compost tho tunge hming ka pi i hming i hming Keimah maw Zeli tiin min kawm. Aw chuan ni leh vermi compost hi in siam char char a mi Aw siam char char enge hmanrua tan in hman Bawng ek leh hnim hnah thei Ihh changel te in hmang em? Hmang lo. A va hau tak duh awm ve hnim chu a ni chu a ni chu chuan ni leh vawi khatah engzah vel nge in thar theih kum khatah vawi engzah nge in siam hman chuan bed engzah nge in neih engtiang a zau nge feet 24 A va lian ve a lian a nih chu ni le a vaiin thar vawi khatah harvest a awlh a quintal engzah nge in thar ang. Aw chuan ni le kg engzah nge in hralh kg a 20 a nih chu aw chuan ni le in phone number min lo hrilh tikhan an sawi tawp mai rawh. A that chu awle thil dang sawi duh i nei em? In in number han sawi tel rawh tah khan ka hre duh. Aw. Aw awle kan lawm e MS Paradise Farm hmel thil. Helaiah hian pot kan lo zuar nasa mai hei. Eee chi hrang hrang te lah hian lo zuar. Ka pi nangmahni khawi vel nge in awm? Zuang tui a eh in pahnih in awm kawp a nge dawr khawi lai nge in dawr in dawr ka hre duh zawk. Aw aw a ni a ni chu a ni chu nikumah nikumah in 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 pho ve tawh em hei vawi khatna eh ni leh hortifair hi tha in ti em eh a lawmawm lutuk e awle awle chuan in phone number han sawi teh u mipui nen hriat duh takin awle an lawm e aw.